Vawi han tih ringawt hian thil tawp leh nuihzatthlak lam tak rilru ah a lang nghal lo thei thin lo a, amaherawh chu vawi avanga thil danglam mak tak thleng hriat tur awm ta tlat mai. South Africa rama Limpopo ami pastor pakhat chuan a vawi hmanga thil mak thlen tirin tihdam rawngbawlna a nei a. A vawi hian thlarau leh taksa lama harsatna tawk mite ah damna a thlen niin a lo chhal. He pastor hian a sawi dan chuan a kaw chhung atanga chhuak gas hi thil tenawm a ni lo a, Pathian hnathawhna leh thil tih theihna lantirtu a ni e tiin Cape Town ah a hrilh a ni. Amah ringa pantute chu an harsatna tawh laia che thutin a vawih khum a, midang vawih khuma tihdam rawngbawlna a neih lai thlalak pawh a darh nasa hle. Mahse thlalak te hi Official Church Facebook page Sevenfold Holy Spirit Ministry atanga a hnuah delete an ni. A vawih an hip luh khan an taksa chhung fanin chu chuan hna a thawk zel a, midang pawn an lo dampui a ni awm e. Hetia a vawih hnu hian a nu ah engmah rimchhia te hriatna pawh an nei tawh chuang lo. A thlalak an post darh hnuah sawiselna a tawk a, Pathian hminga tihdam rawngbawlna danglam tak a nei chu Sakhaw hmai kawr atan a hmang a nih thu an sawi a, amaherawh chu sawiseltute hnenah, Mite ka vawih khum ni lovin ka ti dam zawk a ni, a ti. Engemaw tak amah a thawk chu a awm a ni ve ngei ang, mahse a tihdamna thil pek dawn hi mak chung chuang tak zawng a ni ve thawkhat deuh a ni. Hringnunah hian thil lawmawm leh hlimawm tak hi a inher chhuak ve leh nawlh thin a, China ramah nu pakhat chuan A fapa in nupui atana a neih tur chu tu dang ni lovin hun rei tak a hloh tawh, a rila rah ngei a fanu a ni tih a hre chhuak. Inneih ni ah monu ni mai tur hi a fanu a ni tih a hre ve chauh a, a kuta ser kut chuk a neih a hmuh atangin a fanu bo ta kha a ni tih a hria. Thil thlenna hi March ni 31, Suzhou, Jiangsu province-ah a ni. Nufa an ni tih an han inhre chhuak zet chu lawm avangin mittui nen hun an hmang hial a. Mahse an inneihna hi thulh a ni ta chuang lo. A fanu dik tak neitu tur a fapa hi a hrin a ni lo a. A fanu bo hnuah fa atana a lak tho niin thisenah engmah inzawmna an nei lo bawk nen inneihna hi kaltlangpui a ni ta tho. A fanu enkawltu a nu leh pate hnenah chuan engtin nge a fanu hi an enkawl theih daih dan tih an zawh chuan kum 24 liam ta khan kawng sirah an chhar a, an fanu anga an enkawl zui tak thu an sawi. An fanu dik tak a nih loh thu hi rei tak an lo zep nghe nghe bawk a ni.